eng tin nge free vekin website eng ting kan siamang free domain kan thria tur chu free kan ti chuan kan nei tur chu free domain anga nga domain hi lei vek ani thina ma se ke ni chon free in nei dang ka ngai to don ni am je chuma free in kan nei nga chuan free web host kan nei bokanga web kan host na tur kha a free in kan lei bokanga ti chuan in website siam tur chuan domain kan nei nga ya web host kan nei ngai boka chumi le pakhat chu pakhat om le ta ni chu website kan sian reng in application kan ma monitor web development na tur web development tools angai ni web development tools a hianin ke ni chuan in WordPress kan mang web development tools a hian WordPress mi zong in an mang deuh ati maila web designing tun lai lar ber chu WordPress in ya chu drag and drop in a thei veka drag and drop lo po in athiam tan po PHP manga design ania PHP mo chuan chumi mang po chuan in design theianga in thiam chuan thiam lo tan po drag and drop mangin a design thei don bok ani tuna kan enter chu free website kan design don awangin free website design tur chuan atir bera free domain kan lei photang domain kan lei photang free domain ingte kan leiang kan ti chuan freenom ma kan kalang freenom myfreenom.com ma kan kalanga ti chuan chu ta chuan kan sign in ang tun han ka sign in to wangin in sign in nga registration ti photanga chun chumi nuai in sign in ang chuanin tan service a kan lutanga heta kan hmuang hian service a kan lutanga chuanin register a new domain a kan kalang domain thar kan register don awangin register domain name a kan kalanga ti chuan ta han kan domain du akha kan thlang don kan domain du chu eng tin nge ti photang eng tin nge ti kha kan chekang eng tin nge ti kha kan chekanga ti chuan eng tin nge ti kha ron zong don tan eng tin nge ti hi domain a nei nom to em an lom lo hlo eng tin nge.tk ti hi free ania ml free boka ga free as cf free boka .com ho chu free lo tan $8 bor vel ani ta ma se ke ni chuan a free vekin kan ti don awangin tun tum video a chuanin a free vekin eng tin nge thia kan lei don ta ni leitur chuan get it now a kan klikang get it now a kan klikanga chuan hei $0 ne ti chuanin heta hian checkout a kan kal le ngal mayang checkout a kan kalanga kan klika checkout a kan kalanga ti chuanin domain kha kan lei don ta ni ta hianin 3 month hi automatic in hi default in ranom sa ma se ke ni chuanin 12 month po ti thei indu chuan 12 month thleng a free vek 12 month bak chu kum khat bak chu $, ku avel pek ve nga ma se free in kan siam don awangin kum khat chung kha free in kan ti don ni ti chuan continue a kan click mayang ti chuanin kan kalanga ta hianin kan complete to don ta ni check complete order I agree ha katli ka hai click lo chuan complete order ti theilawa ti chuanin complete order a kan click anga complete kan order ha kan complete don ni dikhan $, engzat ma ni lo ta chuan hei hi kan set le tur chu email a kan dong don thowa hei hi kan email provider khanin kan dong don thoni ti chuanin click here to go to your client area kan kalanga ti chuan ta hian service a kan kal leang chuan my domain a kan kal tu thung tuang domain kan le a kha tuna kan le kha eng tin nge ti ni tan hela en lang hi eng tin nge ti nia ti chuanin manage domain a kan kalang phot maina ti chuan manage domain a kan kala ti hian kan lo da hri anga name server hi kan change tur chu ni ta ni name server hi kan change tur ania default server hi freenom name server ania ma se use custom name server kan mang don ta name server tur hi kan mang dona chuan a dot le kan ti tur chu free domain kan leita free domain chu kan leito chuan kan star mark thei star mark ang free domain kan leito a ti chuanin free web host hi kan la nei ve ngai ta ni kan domain akha hosting a kan website vada that na tur mo kan vada lok na tur live a mina an lo hmuh domain an search a kan website an va hmuh thei na tur kan vada na tur mo computer kha kan va host ve don ta ni chuan hi kan ti le don ta ni
web host tur chuan tuna hian 00webhost.com atangin web kan host dona 00webhost.com hi Google akan search me nga ti chuan in sign in akan kalang hela hen sign in oma sign in akan kalanga ti chuan kan kha kanga neta chak chuan hei ta hianin let's create some magic anita ti chuan in hei hi du khai thlang mai nga order spot ti the khai chuan dan kan ti mai nga ti chuan continue akan kalanga chuan ta hianin kan website ming tur kha kan ti non ta ni eng tin nge ti kha website ming ani ta nga chuan password hi chu i du chuan i generate theya ta hian generate password ane nga in generate nga mase har theilo to ka chin chia har trina nakina login nan kan mang le don chia ti chuan in keima password kan mang mayang 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 mang mai la tro ti chuan toilu to ka ti ta ni du chuan eng tin nge 8 1 2 3 mang mai eng tin nge 8 1 2 3 kan panga ti chuan in submit kan kalmayang website hela hen kan mu hi website has been created aron lang la dolo ti chuan in wordpress kha kan man dong kan ti kha wordpress mo website design tur chuan free web host tu na khan kan star mark le thai tro kan ti zaw le ta web development tools kan mo ta ni web development tools kan ti chuan in website siam na ta na kan tools ma kan nang ma khan du chuan in offline pon isiam thea offline na isiam ani chuan in ta hian in hei upload your site khan upload mai don ta ni offline na isiam thiam ani chuan offline in php te java te thiam chuan in javascript te thiam anga ya ti chuan html i thiam anga boka css i thiam anga ya du chuan i design thei ta ni khateng khan offline in ma se tuna chuan in offline in kan ti don lo thiam lo tan po khateng programming thiam me lo tan po drag and drop manga siam dan a free vekin ni chu kan zir don install wordpress kan ti ta hanin web development tools atang khan wordpress kan mang don ka ti to ka wordpress kha kan mang don wangin wordpress kha kan install mai ang keimani website develop na tang khan website builder chuan in web wordpress kan mang to ni chuan kan hri thawanga a login na tur kha ngai thin ta ni admin ania username a chuan password a po hianin password kan set mai nga kan du kha ti chuan in password hi toy fel deuh setila chuan lu ol me nakin atan chuan language a hianin du chuan in du in thlanga english hi kan hriat la ani ta mi zo te phei chuan english lo chu thiamin nei vak bik lawang te velila ta hianin ein install mek ta ni wordpress kha kan web host na tur 00webhost.com kan hei cpanel ania kan cpanel a khanin ti khanin aron install don ta ni wordpress a hi wordpress hi atangkai emema khovel pumpu ya hen wordpress mang hi an tamber mai thei ni web design na tan chuan mo tu tiang vel chu ni popular lutuka ti khan tuna hian kan zo to tuna hian go to configure page atia configuration page a khang kan kal theya chumi ma chun website settings ni lo website helai sir lampang han mo tools a kan kalanga ti chuan in set web address a kan kalang web address hey domain ha kan englo dona wang khan domain kan add dona wang khan kan website domain a khan ani lo chon hey 00 web host ti ve kha noi thina kha wang khan domain kan etang domain et na khanin park domain a oma chuan park domain a kan click anga kan next mayang ti chuan hemi hi poimo ta ni kan web domain kan valeina khan hi name server tur ani ta ni chuan kan name server a khan hei kan englo mayang ta khanin 00webhost.com kha hetami kha kan copy anga hetami hi mo hi ma sa jok hi ta kan da anga ma sa jok kan da anga ns01 ania ti chuanin pakhathi ns02 ane 02 jok kan hoi kan da anga ti chuanin change name server a kan click mayang change name server a kan click anga ti chuan in loading me kai helai in load ta ti chuanin aron zota ni change name server kan te kan change save successfully atia ti chuanin kan domain name server ha kan change ta chuan kan link tin ante engtin nge .tk kha 00webhost.com kan web kan va host na khanin ti kan va link che ta ni ti chuan lo en le taila ta hianin engtin nge .tk kha ni ta ni kan tro kan domain minga kha kan domain name kha chuan park domain a kan kalanga kan click mayang park domain a ti chuanin ta hianin park domain kha waiting for servers atia in link chung hi nga ve deuh anga ya kha kan nga ve deuh lo chuan a theilo ni
nga ve de wanga ya ti chuan website builder akang kalanga website builder hi wordpress.com kan mangta ni ti chuan in wordpress akha kan setup to na sina khanin kan setup to a chuan eng tin nge kha wordpress atang khanin ai ta hanin kan website ming hi hi ni ta ni hemi hi na china khanin .tk kan lati ma khan hi kan website ming kha lo ni ta web host eng tin nge .00 web host app.com kha kan ming kha ni ta ni hei kan ming kan website an lu na tur ming khan ta ma se chu tak chu kan redirect ta hemia tiang chudu alo hian eng tin nge .tk mo .com kan tiang khan .tk kan tin chan chu .tk kha free ani wangin ta hanin /wp admin ti kan chunga ta khan WP admin kan ti khan WordPress admin site han kan lu don ta ni chuan ta hanin na china kan setup to samo kami kha kan chulu le mayang email le password kha remember me poti thea oti khan yang kan login anga WordPress kan mang to ta chuan kan traffic ang hi mo admin WordPress a khan kan lu tanga ti khan lamang lo tan to ti khan ni mai in zirna login a kan kalanga WordPress cpanel a hang kan kal don ta ni tu na hen ain load me ka mong de leka ti hian WordPress a khang kan lut ta ni WordPress mang to chong kan traffic anga hi plugins te ma web host web design don chuan in application angai ka ti kha web heta kan so yang hian web development tools kan nei ta ti chuan web development tools po ti khan kan set up zota chuan WordPress kan hmanga web development tools a WordPress po ti khan kan set up zota ni WordPress chu enge kan ti chuan na china hi ni ta ni WordPress chu WordPress hi ni ta ti chuan heta hianin appearance a hianin theme te kha du apply thei ta ni kan theme man du zir kha te khan du in drag and drop mang po kha na design theya du chuan in offline mang pon hemi hi chu du ma ni du dan kha ni maya atam lu to kan ti dan tur ma web design WordPress khoi to tan chuan thil harom lawa ma se la khoi lo tan chuan in zir na thama wani video pakhata soizo vexen po ni lo WordPress bi ki chu video sanga video pakhat leka po WordPress ringot po hi video pakhata soizo vexen ani lo atam lutuk soitura tam lutuk plugins te dikhan kan du da na zirin an design thin ani dikhan te sang hei ta han theme oma kan theme hi kan activate chinanga nasina kan theme mana kha chu ho deuh khani ta ni ma se ta hianin theme ka sang ti theya ti chuanin ta hianin kan ti le tur chu nasina kan website kan siam kha kan ei set web address ang kan lu tanga tools chunga mo 00webhost.com ta nei ala eng lo ta ni ala waiting meka chuwang chuanin hei delete le phot illa kan delete photanga ti chuan chu minua kan add thaleang tuna khanin amuang deuh thina tinga hen chuwang chuan atharin tinga hen kan ti leang tuna hanin eng tin nge .tk tuna han hei heta kan muang hian eng tin nge .tk ti chu www.engtinnge.tk ti kha hemi kan website siam nen khan kan eng lo ta ni kan link to ta ni tuna eng tin nge .tk ti kha search Google a han eng tin nge .tk ti kha chutaila a link a himo heng hianin kan website design sa mo WordPress atanga kan design sa khan min thlen don ta ni hei nasina mi kha eng tin nge ti kha kan setang hei lai hi powered by WordPress ti vel te po hi kan theme kan tia khanin ati danglam vek the ni chuan helai powered by web00webhost.com ti po hi heta tang hianin ati danglam dana om boka khanga chu video danga te po kan lati lang thei tura ngai la thome kati zong khania tuna kan zir ho chu free website siam dana nia chuan free domain kha free nom atangin free domain hi free nom atangin kan valeya free domain kha free nom atangin kan valeya
ti chuanin free domain hi freenom.com atang kan leya ti chuan free web host hi 00webhost 00webhost.com atang kan lei ve thunga wordpress hi chu 00webhost.com chhunga mi vek 00webhost.com chhunga mi vek khan kan install top ani 00webhost.com a install top ani ka zong kha nia voina tan chuanin thlir tu te mani in ti khan website siam dan chu in lo thiam ve nge gam be se ya video dang le kai mu le theu don nia lo me